chỉ bay lẹ vết của lẹ với hi mấy ni som ni pan hi kum san hi som ni panga ni nga ni hania tôn trung mà hiền ni min lama thil thleng breaking news hi kan tar lang vele do nanga kan huang hiền Hindustan Times News website in atar landanin ni min lama khan Indigo flight 2 van sanga tholain rialin aden thu da wangin thlona malampang annar kan ti mayang chu hi adeng pop na sa a evang hian thlona chuang midam takte chu anmang ang view niin report chuan atar lang ani amairo chu vani thla tak mai he thil thleng awang hianin mi tu ma thi le hliam anom thu report om lo hlo ani thlona hianin mi zanhi somhi pasari an chuanga chungzinga chuan no pangte pontel nge nge a amairo chu hetiang hian vandui thlak tak mai in van sang an thlola hian hetiang thil hi an tong palta ani ewang hian in pilot chuanin Srinagar air traffic control nena emergency ashil ngalwata ti chuanin an thil ton chungchang chu uluk takin ashil ni an tarang bok ani vani thlak tak mai in hetiang thil hi tong ma sela zanda rukle achan dekhanin thlona hi himdam takin airport ta atum theiti report chuan atar langa ti chuan hetia airport ta tum hnu hian thlona lam thunei tu te chuanin an lo dong song ngalwata mi hliam turan omem ti te tin chu ba ga thlona po hi uluk takin investigation an kalpui don ti an tarang boka thlona hi engwanga amalam pang hi kuwa nge ani ti chu chiang takin uluk takin endik na han nei dona soita kan khani real ta awanga chiani masela thlona malam pang hi alo thalu tuk to lo nge ti po chiang takin uluk takin investigation an kalpui don ni ti kha kan shera tha ome he thlona hi Indigo flight 6E2142 ania Delhi tanga Srinagar lampan niin ting hian vanduina antoka vandui van nei ti pun kan soi theng chu hetiang thil hi a thlen tak wang hian Indigo thlona lampang po hianin passenger an nei tur dam tak te po an chan pha nge in arin oma achan chu mitam takin hetiang thil an ton taksia chuan rin nang hat zo lo anom nge puin arin om ani ole tuna chuan thlona an chuan laya thil thleng hi video nge in kan endo nanga engtiang chin nge he thipui le ro pui thok hianin thlona chuang te hi ati buaidan kan endon ani ole kan huang hian thlona chuang te chu hetiang thilan ton la hian an mang ang view ni na langa tam tak chu an tong trai na sa chuti lai na chen te po mang ang view ni na langa an rak thom te po hria tura tam view ni in alang ole thlona chuang thin kan ni karinga abik takin kho chen nuaya ani lo pon chhum cha tak kara thlona a thlo reng reng chuanin turbulence atong thina thlona hi I think na sa thin ani thlona hi a chen na sa thin hle maya he hi chu thil thleng thin ani ya thlona chuang thin te chuan kan hriat ka ring ama ero chu nimin lama thil thleng bik hi chu kho che tak nuaya thlok ani wang hian thlona hianin turbulence hi atong na sa zol ni na langa a chena sa khop maya passenger te po hi an hlau thong view nin alang kan ngai thak le kan huang khanin no pang au thom te po kan sia a tin mitam tak chu an trap na sa hle bok ni na langa thlona chung hi a hun laia chung te tan chuanin angai that thlak lo tur zia kan sia thiam pui ka ring amai ro chu
van đuôi van này anh zia chu kan sei to kha ole hei hi Indigo lampang thu chua ania Delhi lama ruwa pui le thli pui na satak athok ni nge in alanga Chandigarh le Kolkata lampanga thona lampang te po he ruwa pui le thli pui thok khianin ati boina sa ni in antar lang ani kho chia wanga flight delay chungchang chu kan sa thiam khop maya do thei taka min hak ram ram turin kan ngen cheu tin Indigo lampang chuanin thu chuan siam ni in alang tunlai hianin abikin India rama phei chuanin kho chia hianin min nuai na sa a South India lampang a phei chuan Bangalore te po tuial hian na sa a tin chubaka North East lama Guwahati te po tuna hian tuilian a thleng mek ni point alanga hetiang vel hi India ramina tuna kho chia kan ma chon dan ania thlona lampang point tuna hian an ma chon ve mek ni na langa chuwangin flight delay te po tam lo thei lo ani ole kan muang khan mi tam tak chuan mang ang view ni na langa chen khat phei chuan tong traya chuti rolin chen te po an chap thom te po hriat tur tam khop maya thi na an tong do ne mo ti hialin an ngai tu manin karinga mase an van nei khop maya hetianga himdam tak maya airport an tumle thei hi an lom view in karing hetiang thil hi lo tong ve to em ti te po comment section lama khan mi lo hriatir vela kho chen hnuaiah thlawna hi nelo chuang ve to hrim hrim em hetiang thil te po hi lo tong ve to em ti te po kha comment section lama mi lo hriatir ve do nia ole kha kha tunchuma nimin lama thlona ina van doina ato chungchang kan tarlan thei chu ania Indigo flight hianin hetiang thila tong hi an van doi khop maya India rampuma Indigo flight rin tok lo na te po aum palang thi ala oma amai ro chu hetiang van doina hi tong ma sela an van nei zia chu kan sia theu karinga mi tu mai nun na chan an omlova tin chu baka hliam tur po pakhat man omlo hi an van nei khopin ka sia achan chu van sanga hetia thlona malampang han pop ringot mai hi thil hlom tak ania hetia han ngai tu mai hian passenger tam tak te hi an thi ve kanga tin kan ngai tu karing ngeya amai ro chu an van nei zia chiang takin alang ane van sanga thlona thlolai reng reng hian thlona hi kozim te point lo popta se boina na satak thlen thei thil ania kan huang hian he thlona hi ammalam pang tak mai hi chiang tak mai na kuwa amai ro chu chuti chunga tu mai na hetianga van doina an tok lo hi an van nei zia chiang takin atar lang ani ole khati zong kha tung chung video wa nimin lama Indigo flight van doina to chungchang kan tarlan thei chu ani e